motor te thlawna te rocket te le thil dang dang heng khol thil hrang hrang hianin an chet velna tura tan fuel an mamaw thina chakna energy petu turan mamaw thina chumi te lo chuan an che thei lo ani chutiang che chuanin thil nung hrang hrang thil nung zong zong te hianin chakna energy kan mamaw ve thowa kan nun wanga lom kan che thei thil nung kan ni miawa chu vain du din kan che vel thei ang chu ke ni chu in lo ti ni mai theya ma se ani lo heng motor te ang che hianin fuel kan mamaw energy chakna kan mamaw ni chu engtin nge kan nei ve dan ente kan siam ve dan tikha tun video hian kan soi don ani ke kal nan te kan kut kan ti chat vel thei nan te kan mit kan en kola kan khap kol kan ka thil kan chel thei nan te le a kan mut lai nge po hianin kan taksa hi chevel thina kan sel sang sang hi a chereng thina nan thok reng thina chung sang sang chuanin energy an mamo veka chu energy chu respiration mangin thil nunga ein siam thina ni tun video a hiam respiration chung chang kan soi fi adon ani ama sain chu energy chu enge ni ti lo soi fi taila I kan soi tak ang khanin motor a chuanin an energy an chakna nar chu chakna ron siam tu chu I petrol ani maya chuanin mihring te a ve thung te le thil nung sang sang a ve thung chuan energy kan ti hi ATP kan ti thin kha lo ni ta ni ATP chu adenosine triphosphate tinia adenosine a phosphate pathum a bet ti na ni chu tiang ang chuan energy kha kan taksa in store thina chuan kha phosphate pathum bet kha pakhata thlon khan adenomine diphosphate ADP alone thunga pakhata thlon le in phosphate pakhat chi om to hian adenosine monophosphate anilea khatianga phosphate an thlona a bond a break up piang hianin energy aron in release thina chu thil nungte tana engkim kan ti ve thina chan kha alo ni ta ni chu ATP chu engtin nge lo in siam thinang le kan soi ta kang khan respiration process mangin alo thleng thina ni respiration kan ti chuanin oxygen kan hip lu ta chu kan oxygen hip lu chu cell tina zu thlenga chuan cell la khanin engemo kan eilu kan chu eilu a big takin glucose atam tham bera chuan ani a khang te nena zu in chopol khan ti mela kan share thiam ul samnan a zu in chopol nu khanin carbon dioxide aron in pechuaka chumi baka ATP kan in ti kha azu in siam ta thin ani chonin hei mishing in oxygen kan hiplu ta carbon dioxide kan thachuak kan ti chin hi oxygen kan hiplu he nga ta ni kan ti chuan energy chakna ATP in siam nan ani a carbon dioxide kan thachuak kan ti khoyami nge kan ti chuanin khami chakna e in siam na vela khana ron in pechuak ani chumi in pechuak chu ti khan kan thisen zama aron kalkwal le vela ron let le lama chon he ta kan chuap paron thenga kan chuap patang khanin kan lo thot chuak le ta thin ani respiration hi breathing nen hian shat polani fo thina thilin ang lo ania ma se thilin kung kai thlat tho chu ni a breathing hi respiration a thil peng pakhat ani ti khan lo chin chia taila acheng ome breathing kan ti chuan oxygen kan hip lu ta carbon dioxide kan tho chuak le a kha breathing chu ni maya inhalation kan te chu oxygen kan hip lu kha nia exhalation le chu carbon dioxide kan tho chu kha ni le mai ta respiration a ve thun chuan kha kan kha kan oxygen hip lu le kan chu e lu kha kan oxygen hip lu le kan chu e lu kha cell tina khan azu in chopul ta mizo tongin a English one kha kan choi a food kha oxygen khan azu oxidize ta chuanin energy alawin siam a in siam mai lawat process tam takania kan soi vek lawanga chon chumi a in siam na kara chuan carbon dioxide khaloin pachuak tel ta thin chu kan thok chua le kha ne chu breathing kan ti chuan oxygen kan hip luwa carbon dioxide kan thok chua mai kha ni a chuti lain respiration kan ti ve thun chuan oxygen kan hip lu manga energy lawin siama chuan carbon dioxide kha byproduct lo ni a chumi chu thok chhuat le tura heda thisen zama hanin pek chhuat vela kha alo ni ta ni chu heti hian a reaction kan ziak thayang food plus oxygen gives carbon dioxide plus energy
cho le oxygen khanin carbon dioxide an siam chuaka 2 point chuaka energy amen beraka ein siam chuaka ni chun chu respiration chu chitni in chen thei alo ni ta chun chu aerobic respiration le anaerobic respiration ten oma enge ni kan lo soi fi ang aerobic respiration kan ti chuan aerobic kan ni chuan chu aerobic air oxygen involve oxygen tel ti nani kha respiration process a khan anaerobic respiration a ve thun chuan in oxygen tel lo oxygen tel mi lo in respiration a thleng ti nani aerobic oxygen tel anaerobic oxygen tel lo chuan kan sin sele bok tur chu aerobic respiration manghian ATP somthum paruk lai eukaryotes ein siam thaini eukaryotes kan ti chuan ke ni mihring te la thil nung zong deuh thaw hi eukaryotes an ni a chuan prokaryotes kan ti bacteria kan ti hawanga te hi chuan 38 ATP ein siam thaini ATP somthum paruk glucose molecule pakhat atangin ein siam thei ti nani aerobic respiration a chuan anaerobic respiration a ve thung chuan ATP pani chau ein siam thung khalai te kha kan chin chetla donia aerobic respiration chu oxygen telti na kha respiration a kha energy in siam na process a khan oxygen atela chuan 36 ATP somthum paruk ein siam ATP chu kan sei tong khan energy kan ti ber khami chakna aron chu theina khani chu somthum paruk ein siama eukaryotes a chuan prokaryotes a chuan somthum paruk ein siam anaerobic respiration kan ti chuan oxygen tel lovin respiration kha thleng ti na chuan in chumi a chuan in ATP pani ein siam ve thung chuan respiration kan ti hi khoi mun ange thlen kan ti chuan aerobic respiration bikilo soi taila hi cell chunga ro khan cell chunga atuiril a cytoplasm a le mitochondria a khan mitochondria chu cell organelles cell chunga na poimo thok tu pakhat khani a chumi mitochondria chuan a thlengani chu wang chuanin mitochondria energy in siam na hunani wang khan kan chia theu dong khan powerhouse of a cell ti tapon kan soi thilani power in siam energy in siam na mun tiang deuh khan chuan anaerobic respiration hi chu cytoplasm a chi khan a thleng ve thungani chuanin anaerobic respiration big oxygen tel lowa respiration a thlen nei lo soi taila hei fungi a te thleng thina is kan ti ate khan chuanin bacteria te mihringa RBC a te hei red blood cell mo kan thisen cell pakhata te khan a thleng thina chuan chu baka striated muscles a te thleng thin striated muscles chu muscle chi strong pathum kan nei striated muscle kan nei smooth muscle kan nei cardiac muscle kan nei chuan striated muscle kan ti chu hei I ru bom ho hemi kan ti shol kan ban kan mal kan chon velami ho skeletal muscle ti te po kan soi thina kha kham he anaerobic respiration hi a thleng thina ni chuan fungi isa hei is kam ti chuan fungi chu hmor ang chi khat deuh hi ni meita hemi anaerobic respiration process mang hiam fermentation a thleng thina chu hei zu an upchin na zu tu chu he anaerobic respiration hi ni heng is te ho hi I chakna an siam vengi nge ngai chu chakna siam tu chuan oxygen an mamo velo oxygen tel lo kham energy an siama energy an siama piang khanin alcohol an pechuak tela chu zu an siam chin dan process pakhat po hi lo ni ta ni chu chuan mihring masala hianin respiration oxygen tel lo in a thleng ve thin kan ti to kha striated masala khan khatianga thlen khanin I lactic acid ein produce thina lactic acid ein siam thina chumi lactic acid tamlu tuk chuan entrinan kan tlan vak emo kan infiam te kan mal te lo rol thin na chan kha lactic acid lo in siam na sat tuk wang te kha an thina ni plants nima te hianin respiration a thleng ve boka acha chu thil nung zong chuan in energy kan mamo kan ti kha amaro chu plants te hi chu anom huna chot anni wangin energy an mamo em lova chu wain aim process po hi amwang de hleka chuan thil nung dang animals te hei mihring te ang hianin engemo respiratory system hemi mihringa chuan ka oma shoko oma he ta chu po oma ti khanin I respiratory system mumal takan nei chuti line plants at the chuanin hnim anga te chuan khatiang respiratory system kha mumal takin velo chuanin kan soita kan khan khami energy in siam dan process te kha anmo tam velo wangin amuang array ani
chuan eng tin nge plants a gas in exchange ve ta kang khatiang special part respiratory system mumal tak an nei ve tak si lawa chuan plants a chuanin ain anglo ve the thlua I spirogyra kan ti anga te hia chuanin gases exchange kha simple diffusion mangina thlengani pon lama oxygen kha tamzoka spirogyra chung lama oxygen a tlem zok chuan oxygen kha arun lut top mai engma iner asan pa a han be vak ngai lo khan chuanin adang leya chuanin plants nim tlem alian ve deuh to anga te hi chuan an hna hianin stomata hi alo na nim na achung le noi hian omtor me a noi lamai na tam zok nge a chu stomata chu tian thil ko sep ang hian lo ngai mai tai la chu ain hongin ain khar theya chu mi kwa tang chuanin gas exchange oxygen an mamo te laklu nan te carbon dioxide energy respiration at hena ein in siam chuaka kha pek chhuat nan te khan an mang thina chu I plema nim lian de hlek to chuan a thlen dan nia chuan thingkung anga te po hian respiration a thlen dan hi gas exchange a thlen dan hi adang le dewa an kunga hian akwang a stem akunga hian mo a hna ni to lovin henga te hian an ni bika chuanin a len tham to wangin he ta hna tanga gas exchange kha lo tok lo theya akung lian pui ka ra khanin kwa lo om thina chun kwa te chu lenticels kan ti a khanga chang te khanin oxygen le carbon dioxide oxygen lak lua carbon dioxide pek chhuat kha a thleng thina ni kha tung class dan chuan kan du to le photanga respiration omzia te han kan lo shafia ta a video le a chuanin engtin nge animal sa thlen dan mishing taksa engtin nge thlen dan ain to tin mumal takin kan soi don ani thank you